lian bila alo thlen chho nuwa par lian ni thing phur tur chu an han ekle te a chal rang a chuan engkim mai chu amoi em hian a hrezel to mai chulai then mual kon pheilai a len hui ziamtu thlikthli ek bom kung bela tek nu palo in chai ram ve chek te chen chuan atan thil moi a chang ta zel mai chu ani hi Thawnthu Lawrkhawm subscriber zong tele he Thawnthu lo ngai thlachin tu zong te in zawa in kar thar chi bai le vek ule tun kar hun chung zonga in thil ti na pianga tluang takain ti theinan te damna le hrisel na thatak neya hunin man theinan du sakna sang ber ka hlan chewa khonga in he channel hi ilola subscribe lo ni chuan milo subscribe sakla like le comment te milo hnut chia sakin kan video te hi milo share pui turin in khonga ina karon dilani Bawkpui Mikawl Bung som thum pakhat na Ziaktu Sangtea Renthlei chutiang chuan man mo hau lovin lalfanu par lian thing phur tur chu an exova lian bilala chuan a phoka chhuah a chang le thingpu uai chungin khonge nangni zongin man mo lo mele mai kalo han ho teang ti in kala han tum ang uaya akal phei zong akal tak big phei chu ani lem lo chutiang chuan him taka hun mangin ni in vanlai zo la thleng chho tran mek tia chuan kholam panin anin zui ho vele ta ni chal rang ale par lian tan chuan engkim mai chu athar su ri miawa kholam pana then mol pangper an hankal chho ringot te po chu an hlimpui tok em zel mai si a dam mana hlia in an sheri ome ma se thil thra kan ti te po hian ale lama a thalo zonga ngonga nei fowa limna te po hi aso sanzo po le ale lama lungai na khur thuk zok nut chia tu ni changa om fo thin bok kumnau pangte ni chunga tlang thang hat khopa mel tha dar choilal fanu par liani mel that na po hian Bawkpui Pasaltha tuai tir chal rang ane na anin kara buaina chhum dumala ko nai ve tho lowang ti po soi the ni bik love nulapa ngai te angin lal fanu te hi ri mai thean ni velova a chan po lal in hi upa ho in khom na ani thina wangin tlangwal tan lal le upa te jinga han tap veringot khathil ti chi ni heklo ma se chal ranga ero awan nei lawa lal ina an kholal fapa ngurji ka thlen ve mi wangin lal in chuan kai chan tur thata kan neya Pasaltha chhunku ngale lian bilalain chal rang rel ru su khlek tur zong chu an hria thiam pui ve vekemoti mai turin lal in laman pan ding zui ngal chat zela par liani point chal ranga bula omle han ti ho te chu alo chak ve tho bok nen leika pui lama in sa sengin hun tholan nei pha thei thina Bawkpui kholama kir le mai turan ni wangin hun taman nei lo ti anin hria a Pasaltha chhunku nga point thanhema ngai pui thiam ve khop mai leng hon ar khuan thleng thakin leika tlang sanga anin kom khoma lal nu le lalpa tan po Bawkpui Pasaltha phan changina uap zela wangin leika tlang sanga anin kom thin po chu ngai that lo na chan tur om hek lo le am takin hunan manga ma se khopmunan ni lo miaw wangin anin then ran hun chu alo thleng ta thowani Bawkpui Pasaltha te an kholam pana an hodon ni chuan lalnu thang sei chuan awa pa ngurji ka chu ko chhuah lungdo thlenga ron thlain par liani point anu chu aron zui ve a ko chhuah lungdo a chuan an handing wanga lalnu thang sei chuan zikte kanin hmule huna chuan tlangwal pa ngai takilo ni to in karinga min ron tlo wangai fel hle mai tin Bawkpui Pasaltha te po in chunga lom thu kan soinon vele a remchang masabera min hantlo le ula kan lom khopang hantin awa pa ngurji ka chu naupang chekwa taka hanku awongin chutia anu in ngurji ka lam ngota buai puila chuan par lian ni chuan chal ranga ipte pui chu ron zen zawin enge mo ada ti chal ranga chuan a hremaya ma se anu thang sei ala omveria wangin han en chian na hun po omri lo chumi nuwa chuan in thla felin Bawkpui Pasaltha te chu an kholam panin an kal liam zui ta wanga
anu in kholama pan nuwa chuan parli ani chu lungdwa la ding fualin usang min liam san lo thei si lova engtika takton ni herliang mole dam takin kal molang cheu tia phun sep sepin kholam panin akir zui vele ta ni Bawkpui lal fapa ngurji ka tenan khuwa an chuan kai le ni chuan lal thang lura le lal nu po an lo lom thiamin chinchang an lo zot ngal zunga dar choi khuwa an chuan kai dan le an cham chunga thil theng zong te kim chang taka Pasaltha chunan soi nuwa chuan lal thang lura ngei poin kan mak pa te khuwa chu inwa chan chu ka ni ber chu mole ahun taka khuwa nun atir che uni chu Bawkpui Pasaltha te nge zong Bawkpui khotan mai ni lo khodang tan po thlamuan puya faklak le limna thlen tu ni in tling zel ani hi ati ve hial mai lal in an chuan kai masak nuwa chalhranga te hopo ma ni in lampana trin zui vele in an in chunga lu rual chuan chalhranga chu komchar lama ipte pui ak chunga chuak tlangin lal fanu parlianina ipte pui athil da kha enge ni ala en mi lo wangin phur takina ipte pui chu ajen zui ngala a ipte pui atang chuan diar trial nal zet uluk taka the a in phel mai lo na atana la chhum manga uluk taka tron thlap chu han phor chuaka chalhranga chu khizui sakin diar chu han khim zui ngal zata chumi nuwa chuan in chunga alut zui vele ta ani tontir di zun ma anat to te lul nen khual khuwa du huna po in mu theilova an han om rang zui le ngal chu lungte po aleng ve wang du viau ngei narin oma ma se chalhranga chuan ami zia le a chet phunga danglam na eng ma alan tir ran chuang lo pon lam lan dana danglam chia memo lunglen thu soi kur ngiai nguai te hi in zom na nget siamtu le in lai chin na keng lungber tu po ani lem lova apoi mo ber chu thinlung chunga in zom na nget sela chu chuan mual zakar dana leng po hrui khat vuan tonin a mor ton tona vuan tu te berin nget taka an von miau chuan kar hlat le hlat lo hian omje thui takpo anei lem chuang lo fawang ol len huna herliama bu seng huna ron thleng chowa bu seng lai hi zongin in lom zui zel te alo rem to lem thin lo wangin chalhrang le lian bila po in lom zui to ri lovin lian bilan lom nu tura vau titi thlem titi a min zui tak chal lo mi po wa sanan lak thar le huna chuan ala lom ve mai aniang chu Bawkpui mi pui te lo lama bu senga riak duakin bu seng la hi chuan naupang thlengin lo lama an ria duak thina wangin kho chung po a re duak maya lo lama riak ve theilo tarle upa te baka naupang chum chiap tak lo lam la chuang kai ve theilo te deuh chau kho chunga mu turan om thina chu wang chuan zan lama naupang tual chai thom po hriat tura wang ri phar mai chutiang a Bawkpui kho chunga boruak a re rui lai chuan Bawkpui khuwa chuan Mikawl melan muhlol mai thlasik ni in kho thlang lam kol kil panin vanlai zola kalpel duai to tia chuan Bawkpui kho chung lam panin papakhat le anupui le a fani om takron kalmekin an pa ber chuan atak salama har satna engemaw taka nei ni ti hriat tak mai hian tiang holin akal zoi naka a kepen han thlep le nak thin mu mai poin chu pa chu a chaw to hle ani ti a chiang reng mai a hnunga ron zui tu anupui ni om tak le a ma kal mi panau pang le kang ve to tak baka a pom lai nau te po chu an mela por chap maya hun rei tak chung choko puar ei lova om to an angber mai chu tiang chuan chaw tak chungin kho chung an ron lu ta kho chung an ron dai lu nuwa po kholai dung chu ron paltlang chhovin lal in laman ron pan zela Bawkpui lal in kot zol an ron thlen nu chuan an pa ber ni om tak chuan a chaw luata wanga o chuai rai le sin rat hian lalpa lal in kan ron chuang kai do ne areme mo chu le ron ti zoi rain lal thang lura le au pa te lal in a lo ti nak te chu an ngoi zui thapa lal thang lura chuan ron chuang kai te khai i o tang chuan kan khomi le sa te ophoya anglo ria waka hriat chu le tia lo chhonin
lal sum huna chuan Bawkpui khoron chuang kai mek tu khoilam mi nge an ni po hriat lo chung kwa chu an ron chuang kai zui ta ni lalin chunga chuan an pa ber chu ron pen lutin tiang hol me waron kal chan po achiang khop mai chu pa chuan amal bora liama tura ni ti hriat tak hian puan mor po thler ti hriat takin amal chu atuam cha bura chuti chung po chuan amala tanga thi sen chuak chu atam hle ani ti hriat takin atuam na puan chu aron tlang thowani ti hriat takin a sen nuai tho lal thang lura chuan lal ina chuang kai mek chu uluk taka han en wangin khoilam mi le sange moi ni le ka hriat ngai mi in ni hau lo mai a kha in landa na chuan lam hlataka tanga local chu in ni phot maya tia lo chhonin an pa ber chuan lalpa khonga in min hre thiam la i zona ka chan ma in tuisik no khatal min han pe ma sa teu kadanga rovin athip e mai a han ti tham le tria ka lal thang lura chuan ani takmo tlang aupa zufang tuitling kha han thal sak ro khai hei kan Mikawl hi han perole han ti dam zui le dapin tlang aupa chu ache chuak zui ngal wata reilo te a ta zufang chu ron suakin an Mikawl pa chu han pe zuya Mikawl pa po chuan lo lavatin zufang tuitling thlum fir ngat chu a han in zui ngal khal khala heti lai hian tlang aupa chuan fen thlirin tuiron suak le a an Mikawl pa nu pui fanau te po chu aron in tir zui ve ngal bok chutia nga zufang tuitlinga han in zo hnu chuan an Mikawl pa po chu amit meng ron har le devin lalpa keini hi bung chip khomi le sa te kan ni thina hei hi kan pui fanau te an ni hi ron ti zuin lal thang lura chuan kan ni thin iti chuan om zedanga nei devin kawa shem han soi fia deuh te khai han ti zui lein chu Mikawl pa chuan lalpa i soi kha digalom kei hi bung chip kho Pasaltha ni thin lian chema ka ni a chuwe ro chu man lai thilani kumalo tamin tha te alo zoi ve ta a nupui fanau te han ne ya fa te hrok chom han ni ve tak nuwa phei chuan wanglai huna bung chip khomi pui te fakron le lal ngei po ina fakle no pui te hial po voi tam lo dom ve to thin kani na te khan hriat zui hlo talem lova khotlanga mi pa ngai din mun luin kan khosa zui ve ta a ma se choi moi le fakhlo ni te ka phut lem lo wanglai hun bung chip khota na ka mangral kha ka in chir ngai hek lo chutiang chuan hun mang chhovin bung chip khuwa lungoi takin kan khosa zui ve zela har sat na shan pa em po kan tok lem lo ma se kan fa ma saber ka fanu lo thang liana leiro la han hre chhotan ve kha mi ten mel tha le duama an soite han ni chho ve a nu le pa tan chuan mani fa te tuk tu mi fa te an om chuan lo la in mi ten kan beng hriat nge ya an fakna thom te han hriat chuan min ti lom ve thin khop mai chutianga kan han lom na le kan hlim na chuan hun rei adai ta lo thung na hlui te an trila na tharina thlak ti zong thleng zovin bung chip kho Pasaltha keini ang rual ho te chu kan tril triaka chutianga kan han lom na le kan hlim na chuan hun rei adai ta lo thung na hlui te an trila na tharina thlak an ti ang zong thleng zovin bung chip kho Pasaltha keini ang rual ho te chu kan tril triaka Pasaltha dang ron suakin bung chip kho Pasaltha ron suak thar zinga ming thaber le fakhlo ber te zinga mi vung hola chuan ka fanu sial chingi chu a mel du tatlat maya vung hola chu bung chip tlangwal zinga po a phan changpol ni chho ve to in a tlangwal rei mi ani a akum thu hla phei chuan keini aya thlasik voi ruk voi sari vel bakin anaw kher bik om lo ve zan tin kan ina chuang ka in ka fanu sial chingi chu aron be sei fowa ma se akum lam thuwa pa fa ang rual deuh thone in ka fanu sial chingi chuan du let chu soilo a hlau ti ti tlat maya chuti chung chuan vung hol a chuan be sein
ka fanu ta na nuam lo zong lek lek a khosak te a ching chhota zela tum khat phei chu a thian te nen tui khur tuian thal la in vung hola khoi lokal ho ina mu fu a fiam thu ang reng si ma se ka fanu ta na nuam lo tur si hian a pom beta a chhai kual vel chia maya a thian te ngei po inan mu inan hriat puya chu thu in ka benga han thleng chu ka thina rim ang reng khop mai lal ina ka thin rim na chuan kai puin lal hne na vung hol chu min zil hausak turin ka ngen nge nge a ma se omzia anei lem lo vung hol chu bung chip kho pasal thazinga alang sar berani chu thu ran ni se bung chip khoram hual sangvu da fapa ni a kho khat pangai san ron le lal meu poina za kai phachina ni ve wangin vung hol azil hau chu soilo mai chana ngei patling til trial zet toin chu tiang thu mai telal ina chuan kai pui tu rem ni ngai ti in min kam khat nge nge a ka thin rim viau ma se ngoya tlak zuin karil ruwa thung chuan le pe ka om le ni chuan vung hola chuan a hremolang te in ka tiam ve tangata chu tiang thila thlena tanga thalwa ek char lo thlen le masak bera ka du lo ber mai thila thleng ta ne ka fanu chu a thian te pahni nen cho chi ai siam na tur ai te kan khor do ne te in kan khodai lok lui te tui tai lui kan ti mai thin lama ai te khor turin an liam zui ta a chumi tum chuan ka fanu chunga thil du om lo tak mai a thleng zui ta ni tailam naw rual zan ria chum huna pel fel or tia ka fanu thian te pahni chu man mo em in kholama an ron tlan ho a ka fanu sial ching chu tu ti hriat lovina man thu le lui mong lama akal pui thu an ron soi tamaya chu vele ke chu man mo taka tui tai lui lama chuan tlan liam ve thungin a thian ten ka fanu tu ine mo aman nia an soina mun lam chu ka pan zui ngal wanga an soina muna chuan nu ma po ka mu zui tamai renga lui mong lama koi ni vel ka chuk thak nu in lui kam zola changel na in pha chunga ka fanu sial chingi chu saruak ngal ngat le thi chonga lo letin ka mu zui ta ani ma ni thal be range saruaka thi chonga lo let reng han mu chuan min vit na ngai khop mai ka fanu taksa atanga lang chiang em chu hur her thila achunga che thona mu mai thei ani lo han en thuak poin hairual lovina lang chiang sa amut na sir lo ka puan lo tla chu ka chhara ka fanu chu ka tuama chutia apuan ka han lak son zong chuan apuan ina khu chin chia lui kam lunga do kil lo tla chu ka muzui ta a chu charin ka fanu din hun chu ka han en wanga midang pun khotlai na huna om lova ka hriata wangin ka fanu chu aputin ka pu chhota ni tui tai lui hi luite dam angreng taka ni wangin zo a har salem lova leng kir lon ngai le kal har sa tur chi om lo wangin khotlengin ka fanu chu ka pu thleng thaka in ka thlen pui nuwa bol pu te kovin bol pu chu na thiam ang to kin han buai pui zui ve bok ma se ka fanu tu khuma thi sen chuak chu a top play thei tlat lo chu chuan alu ngong na via wani karing har mu malpo nei lovin in ka thlen pui zan la in khowar don na ya aboral zui ta ne te in han ngoi zui wanga chu tiang thua soya wanga a thin rim na le aril runat na a mela lo lang chu hai ruala ni lo ama bok chu ron tong chuak zui lein khati hun lai khan kan khuain mel ma le hotu kan nei lo lai tak muang le kan khosak lai ani wangin chu tianga ka fanu chunga che tho tu chu aralan ni rin lo na lian tak ka nei wangin ka fanu ruang kan thlak tu ka a thian te chak aya khorpui te chu pan chil ngatin thil om dan ka hanzot chianga ma se a thian te pahni chuan engma an soingam tlat lovani chu ka fanu chu tu emo palian lampangina man thu le luimong lama adu lo chunga po thlak thu bak chu an soingam lo reng an mele hoi hera tangin soidu lo chin le ngam lo chin an nei ni ti ka hre chiang sia chu chuan karin hlelna ati zual sota ka han soilu thel deuh chu khatia ka fanwa thi tak nuwa khan bung chip lal zakiama point pasal tha le tlangwal then khat te chu
nu ma chui zui tur na tir liam ve nge maya ma se chung ho te po chuan choi zui tur nei lem lovin khuwa an ron chuang kai le a an zinga chuan kamirin hlel vung hola nge po tel vein an tong kama tang chuan lui mong lam koi khat vel thleng kha chu nu ma chui zui tur a oma aba ka chuan an nu ma kha lak bo ang lavani mu zui tur om to lo ti bak engma soi zui tur an hrelo chu tiang chu kan bo ruak ani ta ka wangin vung hola chu ka chik zui ta viau nge nge a ka soi lan tong khan ka fanu lo tluk na hmuna khan dokil ka chhar ka ti kha ka fanu thi atangani ni nuwa dokil thar manga vung holan asama ziala kilbe ka han muchia pheichu karin hlel na kha adikani ti ka hre chuak ta ka in ngai nget mi a mai karin chu adik pu alo dik renga khatiang thila thlen ma deu khan ka fanu sial chingi chuan mai chan nge ya vung hola ril ru tina tur thu chak chuakin akum thuwa po kanin thlawa tin kami du zong po inilo chu wangin min ti buai to su alo ti ani ome chu thu chu ka fanu thi nuwa dai mi ti ti atanga ka hriat le nu no ani nge nge thil thleng zong zong te han chuk tu a khom chuan ka fanu chunga chu tiang thil ti tu chu vung hola nge yani ti chiang takin ka hre thei ta a tin a thian ten engma an soingam lo le ka han zo chian deuh po an hlau tlat mai khan vung hola nge chuan a vau betani karing ta mi mai boka karilara ka fanu nge mai min tha sak tu ani bok vung hola chu zalen taka chhuah ka tum lo chiang khop mai hun rem chang ka mel ru renga ma se ka duang hun rem chang ka hmu mai lo chu tiang chuan hun kal chho zelin bu sen kan tran ma deuh bu tum bunga min tran ta mo tia chuan hun rem chang ka hmu ta ni thlo ma thi thlai tur an lova ka kalni takin ka hnung dewa vung hola chu an lo thi thlai ve tur thovin ama in a lo kalani ti ka hmu chuan ka tan hun rem changa in hong ta ni a ka ngai ngal mi a maya an lo lama aliam nuwa zui ruin thama alut lai po chiang takin ka zuk mu man nge nge fawang olen lai ani a lo thi thlai tura kal mai mai ani boka vung hola chu thama thlen nuwa tham kom thlang lam nam thlak chunga thuin a ke thlak thlazuara lo mong lam hoya a thulai chu ka ve na ya an tham pia thingbul chunga silai chuang ngatin ka kap zui ta ni kan in nai mai ba ka be chan ne mi hring thulai kap ka ni boka ka kap thel lo chiang khop mai anak bora kapin anak le lama silai mu atlang zok mai nge nge nam thak chuata chuan tluin athia bodir ngal tluk maya mani khomi le sa te chung nge ya silai met puak mai la in chirna chete ma ka nei lo ka silai mu ka so le te a vung hola te thama chuan ka chuang kai zui ve ta a silai mu khan fu chiang hle ma se vung hola chu alo la thi chi alova nam thak chuata atlu zoi nuang chu pan na in silai ngul chuan ka han hol thala vung hola chuan chiang zetamin enin engwanga min kap ngut nge nia aron ti tham truwa ka ke chuan ka fanu chungai thil ti mani muni kha I thi don engei soidu ka tiram mak mai chutia ka fanu chungchang ka soilaya kamit menga tang chuan za ngai na mu don lo tia in hriani ma na le vung hola chu nui lui ti hriat takin ron nui haka I fanu khamo a chen ngai lo ram ka fan pui lai kha nuama ti vi wasin tiamin han tong khum le ngat chu ka silaya puak zui le ngal thora vung hola thuak chu bo hokin che zui le turom to lo aruang chu chil ka chhak zui thota kholam panin ka ho san ta wang ani fawang olen lai mi in loan chuan kai tam lo lai ani wangin chumini po chuan thil thleng chuan hrelok hlom lova silai te kha han puak dur bok ma se lo hre pha te poin lova chuak sangal ka pan omani an ring mai lomani ang tu mai na vung hola te tham lam chu an ron ngai ven hlom lo kholam panin ka kalwang wanga in ka thlen nuwa ka nupui fanau te hne na engkim ka soitlang veka
khua kan chhuah san ngal lo chuan kan ta na thadon hau lo ti po ka soitlang ngala bung chip khua kan chhuah san dan tur po ruam manjui ngalin chhun enga kan in phur bor luk chuan mi kan ti phok lekin soifia tura tam dona min ti khomuang don ti ka hriata wangin kan nu chu thingphur tur anga chuakin kan fa pakhat hi amma thlaka pakhatina zui boka an chu atanga reivak lova keipo ramwak tur chuin ka chuak zui vele ta daya kan upui fanau ten min lo ngakin pan tur lampo helok lem lovin helam tlang dung lampan hian kan ron chuak zui ta top mai ane khua kan chhuah san hnuwa vung hola thi thu chuan khua adeng zui tange yani karinga keini chung kuala rin hlel lo theilovin khua kan chhuah san ve ta dai mai bok nen min ron zui tange maya ti chuan hei kamala hian min ron kap ta ni ma se kan van ne siamin engtin tin emo min ron tu te chu kan big bo san thei lawa ngo chunga ni sari chuang zet wak wa in i khua kan ron chuang kai ta ni hi tin lian chema chuan thilom dan chu seidel dolina han soya thilom dan kim changan han hriat nu chuan lal thang lura chu angoi zui ta wanga chumi hnuwa chuan muang ban cher chor hian ma ni ri la ra fa te nge zong an thlawang hauna viau thin reng ani ron ti ve in lian chema chuan ni e lalpa ka fanu chunga khana hur her zong in che kher lovin anun na hian tuar lo ni se khatiang thil kha athleng hau lowang ma se athil ti khana chou chuak e maya athi nuwa vung hola ruang kha han chan som le dap po ni ila kalung dam na tur zan khopin phuba kalala chuang po in karing lo tun thleng hian ka khua le tui tia kalo chhal thin kho pasal thange ka phlum tu ni ma ila in chirna pakhat ma ka nei lova ka dam chung zong in ka in chirin karing lo amai ro chu ti hian keini chung kwa chu kanwa ko vai ta chu ani maya kan van duaina tikal tuang turin kamal puya min kap fu ve khang lang bok nen za ngai na dila khongai na dil lo thei lo din huna kan ding ta si a lalpa i khuwa hian in le lo te dina kan om he ve arem thei te ni chuan chu kan du berani a chu tiang thil chu alo rem tangang lowani poin kan hliam te adam chung tal chu i khuwa hian cholmin phal sakla ka ti hle mai ti yangen naron siam zuin thi sena lo hnem e ma wanga amit mengdul rai chunga lal thang lura a han en wang chuan angen na chu sok bok chin chung lamangen na mai ni lovin ati tak takani ti achiang reng mai lal thang lura chu han ngoi zui wangin i chan chin eng ki mi soya keini khuwa hian kan lo hum che wani chuan eng tiknia emo bung chi phovin kan khuwa an kho pasal tha ka phlum tu kan kol rengani ti an laron hrengeyang chuti huna chuan Bawkpui khuwa hian lo theilovin melma kan in siam mai don ani ti achiang reng mai amai ro chu pam ham wangte thenom khoveng te i chi ka wangle ro pui le lan sar du na wangin thenom le thenom anin do fowa dikna le ma ni chung kuwa ven him duwa wanga silai lek tu kan lo huma wanga buina kan tok don ani poin ani ni kan ni to mai ani ang chu indu phot chuan Bawkpui khuwa hian in theyang a han ti chu lian chema le an pui fanau te chu an lo mani ti an mela tangin a chiang reng mai lal thang lura vek chuan lal in lama mi khual ni zong in tan po anuam lo wanga upa hrewa te in lama lozuk in ngata ula tunari chuan bulu chu lai ani wangin khotlang mi pui kan buai tlang ri sia pol tlak ol lena in le lo tur te po kan langai tu chhun zamang chu chumi ma zong chuan upa hrewa ina in khosa anga eile in chung changa po atula ni chuan lalbu zema mi upa hrewa te po in ron rut nial lo sel a thange han ti zui le in pulian chema chuan lalpa kan lom tak zetani tuna chuan ka khuwa tia chhal tur kan nei vele don ta ron ti ve ngalin lal thang lura chuan khaile tlangau pa heian ni chung kuwa hi upa hrewa te in lama juk hruai ro khai han ti zuin
Bawkpui tlang au chuan pulian chhema te chung kwa chu upa hrewa te in lama chuan a hruai thlazui ta ni upa hrewa te in an thlen hnuwa po tlang au pa chuan bawlpu ko sak zui ngalin bawlpu po chuan rang takin upa hrewa te in chu apan zui ve ngala Bawkpui bawlpu in pulian chhema malpui hliama han en chiang zet chu makatilet ling khop mai chu tiang khopa hliam na si chuan anupui fanau te chu engtin nge ni sari chung zet ngopui hnuaya aron wa pui thei ti chu angai tuana lo omani pulian chhema malpui silai mulut chu alut tlang satlia po anilowa a muam mazau zongin amalpui ti rol hloi hek hloi tokin silai mu chuan alo fu hi alo ni a pulian chhema malpui chu kutpha beng don la ya zaw hian a hek huam maya bawlpu chuan pulian chhema mal chu a han silfai sakin chumi hnuwa chuan ram hmul dam doya nei ang ti abel sak noka chumi hnuwa puan faya uluk taka tuam lein a hliam torna a rei deuh to wangin amalpui hliam chuan na ya lo la truam to mai sia a han silvel lai te po chuan anat don te lul nen pulian chhema chu na ti omang po ina omlo vai bela zu hlar reng maya na atia wanga han chin sek tak ngial po nei lova a han tuar chuak thak thei chu bawlpu chuan makatin bung chip kho Pasaltha ni thin thu tlang au pa ina hril thoi thuak po kha aring hlel ta hau ulo mai hetianga lian chhema te chung kwa Bawkpui khuwa in an lo don sona Bawkpui khuwa in beng bel tura ril ruan siam mek lai hian an tlan san tak an kholui bung chip khomi le sa te po bu lu chu hun lai ani wangin lo lama an riak re duak ve tho mai bung chip kholo zaw khata thlam in hor khom lai te bu kot zola chuan me al eng hlapin bu ka tlang wal le pa ho then khat chu tual mei chem a in an thu thap maya van lam thirin thlasik kong pochuk le rcp ut mai chu thirin vai bel an zu khulai lai hlom chu tianga meilum hnung puaka an thut mek lai chuan an zinga pakhat chuan kan tun lai tlang wal te hi eng kan ti zo ta nge moni kan khotual nge ya kan kho Pasaltha vung hola bung chip kho tui liak thin nge ina kap hluma chumi hnuwa an chung kwa in an tlan bowa mei chia le no pang nen an chang cheviau chung point zuk phader lova mole ka han ngai tua chian hian mi te zong phak lo hle maila kan wang lai hunang te khani veta sela chuan keika zakhle inania karin ni hanti ban sarin an khotlang wal hovin lian chhema te chung kwa anupui fanau te nena changche angreng taka khuwa tlan chiat chan tu te an tlang wal te nan man theilo ngot mai kha atha ana hle alo ni abula thu pa pakhat chuan buri pa I thu soikal mangkha kaman phain iril ru su khlek tu ro mangpo ka hriat thiam pui chein mei che om nem le no pang ne na tlan chia tlangwal ngal chak rualin hanman man lo ngot mai kha chu amak ve bokani amai ro chu kan tlangwal te thlawang po kan hautel venga I hriat angin lian chema khamina maya ni bik lova I hriat angin lian chema khamina maya ni bik lova awang lai zong po kan mu in kan hreveka atha te lo thumin ama ang te kha chu ni bik to hau lo ma se kha tiang huna kha zong pasal tharal tha ta lo ni to thin na kha kai thoina om vele nge yanga kan tlangwal te po an bik bo san theita ni karinga sin ronti ve charin buri pa an ti chuan ani zongani te meu maya ma se tlangwal rual kha tiang zo zai tan chuan han se zol chhuah top tur chia ka ngai theimeu luwani kan kho pasal tha chuan vor vung hol tha tu ni wang hrim po khan kha ayangor zok khan an zui tura kalo nga ya ronti vele shamin ama lo chang tu bok chuan ni emole khodang ten kan khuwa thil thleng hi ron hrefu ngat pheisela chuan min hmu dan po adang dai nge yang mole chuti rual chuan hei bu lu chu hun lo thleng chop chil ve tamai boxi a kan tlangwal te po in khodang an hoi theiri lovani hi kan tlangwal te po in khodang an hoi theiri lovani hi
ria lu don tu ka lal in ka chuan kai lai khan kan lal le upa te ti ka hria pol tlak ol len hun lo thleng sela lian chhem ate chung kuain an pan lam kha kho chak lam tlang dunga ni ti achianga an chin chang ngai ven turin bung chi Pasaltha te tir chhuah thowan tumani ome a han ti chuan buri pa chuan chu zongin lai dam deuh chu kan kho Pasaltha meu thatu han se zol chua khuang cher bo tir mak mai zong lai na du wang e mai ronti vele in chumi te pahni ti atang chuan lian chema fanu sial chungi thina chungchanga bung chip khuwa hian thudik tak ain lian chema fanu sial chingi thina chungchanga vung hola lam an tang zo kani tia chiang sareng mai anti ti ngai thatu pathen khatte point anti ti chu ron zom vein sial chingi thina chungchanga chuan lian chema khan ama avung hola chunga lom lo na alo nei dai to wanga fin fia na le thudik engma hriat nei si lovin arin hlelna zona vung hola chu kuta thlak zui tamai ni in an ngai theu hloma lo ni meilum ai lo thu chuak ve tlangwal ho te ero in soituran van khop maya buri pa tong kam me nei ang reng tak le bung chip kho tlangwal te adu tok lo na han soi khum phiar mai te chu lana rovio ma se do ta soi biak si lova an yel po an yel ngam lo ani ber mai e